Aw le, a hmasain kan channel min lo thlir sak thin tute min vaiin chibai kan buk a che u. Tun tumah hian pi leh pu ten ramhuai tha chi nia an hriat te kha kan rawn sawi dawn a, ngaihnawm in tih leh bengvar nana in lo hman ngei kan beisei. Pi pu ten ramhuai tha chi nia an hriat te. Kum Sanghazariah 14 ah Mizoramah chanchin tha a rawn lut a. Pi pute sakhua sakhlui chu zawh zawhin pi puten kalsanin sakhua thar Kristian sakhua chu sakhua chu zawi zawiin an vuan chho zel a. Kum za a ral meuh chuan Mizoram a cheng Mizote chu Kristian za a za tih ngam kan lo ni ta a ni. Pi puten sakhlui an vawn lai leh chanchin tha eng an hmuh hma kha chuan Zoram chhungah thim thil tih theihna kha a nasa hle tih kan pi leh pute chanchin kan chhuikir chuan kan hmu thei a. An khawvelah khan sa leh ral mai an hlau lo a, rau leh huai hloh tura pui kha an ngah em em thin a, chutiang an nih avang chuan ramhuai hming pawh kha an lo nei nual reng a ni. Anmahni tina thei chi ho chu ramhuai sual tiin an sawi thin a, anmahni tina ngai lo a, an hnena inthawina pawh hlan ngai lo ang chi kha ramhuai tha tiin an sawi mai bawk thin. Chung pipu te hriat thin ramhuai tha chi te chu tunah hian kan sawi dawn a, tunlai khawvel, thangthar khawvelah phei chuan hre lo tak tak kan awm tawh ngeiin a rinawm. Ramhuai leh thlahrang tiin huai leh rau lam chi phei hi chu kan sawi ta vek mai a nih hi. Tun hmaa school lama kan zir thin leh pi leh pu ten mutpuna min hrilh thin ang kan la hriat leh lehkhabu lama kan chhiar thin te kan rawn sawi dawn a. Kan chhiar dawn lova titi ang deuha kan sawi dawn avangin thenkhat tan chuan a ngaihnawm loh mai thei a, mahse inbeng erawh a var phah chuan kan lawm tho ang. Mizo kan nih chhuk chuan min thlahtute chanchin leh an khawvel te kha zuk hriat ve hi kan bat a ni si. Pi leh pute khawvel kha an eizawnna leh ram lam a inzawm tlat avangin ramvah ramriah leh motor pui pui kar a kal te kha an khawvel khawsak phung a nih avangin thawm mak tak tak an lo hre thin a. An hriat zawng zawng kha eng nge a nih fiah thei lo mahse mihring ni lo chu awm ve tih a hre chiang em em si. An thil tawn leh an hriat te kha tunlai khawvel atang chuan awih vek se ni lo mahse Chanchin tha hriat hma khawvel a thim lal thil tih theih nasat dan tur kha chu mawl taka ngaihtuah pawh in kan zu hrethiam ngeiin a rinawm. Kan pi leh pu ten ramhuai zinga nunnem leh zai dang bera an lo sawi thin chu Sihai an ti a, daipul leh ram palei leng deuhah te a awm thin niin an sawi a. Naupang pian hmang ang deuh apiangin an lu hi a kir deuh chip chep hlawm a, mipa leh hmeichhia te pawh an awm ve bawk tiin an sawi thin a. Hmanglai chuan mipa naupang duhawm leh lu kir deuh te hi chu hei te Sihai pa i an reuh hi mawle an lo ti thin reng a ni. Ramhuai naupang nge an nih? Ramhuai te chi hrim hrim tih erawh chu tumah an sawi thei lem lo na a. Mahse, te reuh te ni mahse an chak em em tho si a, mihring ah pawh patling chu an duh duhin an ching let tawp tawp thei ni tiin an sawi thin a, chutih rualin mi tih nat erawh an ni ngai lo niin an sawi thung. Khaw pakhatah hian pa pakhat a awm a. Chupa chu amah in ramah a riak a, a muthilh hlanin Sihai te chu an lo kal a, an harh chuan mak a ti hle mai a, naupang mai ni khan a hre bawk si, an vo vel a, an ti a inhrosak khum vel a, mahse anni chuan duh duhin an chik let ta tawp tawp mai a, a hnapkhir te an kheuhsak bawk a, chutih rual erawh chuan Tihnat erawh chu a tina lem lo niin a tawngtu chuan a sawi a. A tawngtu hi mihlim a ni nghe nghe a, chuvangin lo enah pawh a lo en lutuk lo a ni awm e. Pi leh pu ten ramhuai an hriat zinga a dawi ber nia an sawi thin chu rawt an ti a. An pian hmang, an hmel leh an nihphung te hmu a sawi thei erawh tumah an awm lo va. A rawn inlar dan thin, an rawn chet dan thin nia an sawi chu Lovah te, Ramah te an rih ṭum hian a rawn tih theih ve thin ni awmin an sawi a, rawt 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 tiin an rawn hram neuh neuh thin a, mahse min tu emawin thawm zawi te pawn han nei hlek se an tlan chi leh daih mai thin ni tiin an sawi thin. Mihringte chungah thil pawi engmah an khawih ngai lo va. hlauhawm awm pawhin an khawsa ve ngai bawk lo a ni. Ramhuai tha chi dang nia an sawi leh chu khualtupui an ti a, mihring hriat tura thawm an neih dan leh an khawsak dan chu thlam te an sawi vak vak thin a ni awm e. An mahni tak in lan lem lovin an kiang leh mai thin a, an kal bo leh daih thin an ti. Thum deuh hethlut hian khualtupui kan si lo maw tiin an phun bul bul thin a ni an ti alawm. Mihring tihnat leh an pawisawi erawh chu an hmang lem lo a ni awm e. Hmanlaiin khaw pakhatah pasal tha huaisen tak mai no huai a a awm a, sa a kap theiin sazuk ngat phei chu chi a liah thei hial ang an ti alawm. No huaia chu khualtupuiin a hlau hle niin an sawi thin a, khualtupui an rawn kal tawh hi chuan khawi nge no huai kha han koh teh u an tih phawt chuan an kiam duak zel mai a ni. Hmuithla hi pi leh pu ten ramhuai fel leh tha nia an sawi thin pakhat a ni ve leh a. Mihring ang takin ral khat hla deuh hlekah a inlar thin niin an sawi a. Tin, a rawn inlar chang pawhin ngaih theih pawh an ni lo va, han pan hnaih dawn chuan hmu lo karin an lo bawm leh mai thin a ni an ti alawm. Pi leh pu ten mihringte min veng a, min enkawl thin nia. An sawi ramhuai pakhat chu khua vang a ni a, mihring taksa khawimaw laiah te thil dum a lo awm hian khua vangin a hriat hran theih nan emaw khua vangin a lo chhinchhiah bik riau a ni tiin an sawi thin a, a hmingah pawh khua vang chhinchhiah tia vuah a ni thin a. Naupang lai chuan lu ah thil eng emaw bawlhhlawh a lo awm palh chuan lu chunga tere tere khua vangin chhinchhiah chhinchhiah tiin kan au thin a nih kha. Hei hi Mizo naupang ho infiamna leh intihhlimna chi khat a lo ni ve kum khua thin a ni. Kan kiang velah te hian hmuh theih si lovin khua vang chu khawsa ve ang ten pi leh pute khan an lo ngai thin a. Mihring te ang bawkin nupui pasal te pawh an lo nei ve thin a ni awm e. Chhungkua te din ve in mihring bula an rawn kal hnaih chang te hi chuan mihring tawng hi an phal lo va, an sawi tur te hi an theihngilh tir thin niin. Chuvang chuan awmkhawmna titi mar mar laia han ngawih thuap a, thawm engmah chu lo a, han awm deuh vang vang lai hi khua vang kal lai tih tawngkam te pawh kan lo neih phah a nih hi. Chutiang tak chuan mihring te chungah pawh thu neiin pi leh pute khan an lo ngai thin a ni. Khua vang hi a tlangpuiin an rin dan angah chuan pitar angin a inlar deuh ber thin a. A lungtiawi chuan mal mihring te a sawm vak thin niin an sawi a. Lian deuh te unau pawhin an thlawh laia laia chaw ak Rulput an lo au thla a, an thlamah changel hnahin an tuam tha a. Chu rul chu khuavang fa a lo ni reng mai a, khuavang pitar te chuan lawmthu sawi nan an buh a tih pawn sak ta vak a nih kha. Chuta rang chuan a ni mai thei a, Mizo ten rul chi khat kan neih khuavang rul kan tih pawh hi a lo awm phah ta niin sawi a ni. Kan pi leh pu te khan khuavang Ramri kham, khuavang ramri kham fel sa tih ang chi te kha tawngkam lamah ram leh a pian hmang leilung ang chi ah te pawh an lo nei tam viau mai a. Khami avang khan khuavang hian an nunah tui takin a inrawlh a nih a rinawm a. Khatianga khuavang ri kham sa ang chi te kha a lo lutuk a ni lo lutuk ang chi a ramri kham inpelh sak ang chi te kha an duh lo thin a ni. Pathian ang dawn dawna an ngaih a nih avang khan khuavang lakah khan inthawina pawh chutiang em emin an hlan ngai lo va, chutih rual chuan inthawina pakhat van chung khal an hmannaah phei chuan an thiam hla pawh an lo cham tel thin nghe nghe a. Amaherawh chu ramhuai tha chi anga an ngaih miau avang khan han tih lungawi, han tlawn lungawi kha a ngai lo a, an hriat avang khan khuavang lakah khan an inthawi ngai lem lo a, tawngkamah pawh Khua leh vang a awm, khua leh vang a awm a, eng em kan ti lovang chu tiin an lo intawng thla muan thin a ni. Ramhuai tha chi dang an sawi leh chu Maimi an ti a, Maimi hi ramhuai tha leh hlauhawm lo pawl tia an lo sawi fo a ni a, a thawh dan, a rawn chet dan chu muthilh hlan a mi a lo zial emaw, Thaw at tir emaw an ching thin a, mi tih nat erawh chu an hmang lo niin an sawi a. Chutiang a nih avang chuan naupang ho te hian an cho thin a, puanin an inzial hnan tlat a, chhuat laiah te an mu a, Mai mi aw mi zial mi zial tiin an koh thin a, hmanlai chuan naupang ho hian hetiang tih hi intihhlim nan tak an hmang thin a ni. Cho chhuah emaw leh koh chhuah emaw chu a har phian a ni ang. Cho chhuak ta sawi tur hria an awm lem lo a, mahse a awm ngei a ngaihna zawng an lo nei thin a ni. A pian hmang awm pawh sawi thei an awm lem lo. Pi leh pu ten ramhuai tha chi dang nia an sawi leh chu rau an ti a. Rau hi in leh dai bul velah naupang chet tlat phakna velah an cheng deuh ber niin an sawi thin a. Mi thil duh lai te hi an thuh ruk sak thin a ni awm e. Zawn mek a ngai thin a ni. Anmahni tih lungawi dan chu a ho ang reng khawp mai a. Thil bona lai velah khan mei mi chhing tlat chungin rau aw mi chhuah mi chhuah mi chhuah loh chuan i pi kawngpui ka hal kang ang e tiin vawi thum han cham ila a rawn chhuah ve mai thin a ni an ti. A vo a vo a nih zawk mah chu maw? Thil mak ve tak chu a ni nain hetiang a han tih ngat hi chuan a hma a kan thil tihbona hmun vela kan zawn hmuh zawh miah lohnaah khan awlsam tein kan zawng hmu leh mai thin a ni. Tin, mi thil ti tha lai tihbuai a ching hle niin an sawi a, chutianga a tihbuai te chu rauit mi mawlh te pawh an lo ti thin a, chutianga min mawlh chuan kan thil thiam zawng tak te pawh kha kan ti sual kan ti sual thin a ni an ti. Chu lo leh chuan mi zu bilh that te hi zen an ching thin hle nia sawi an ni a, chutianga an lo zen chuan zu chu a chhe vek thin a ni. Hmanlaia Mizoten chawn leh lam kuang chawi te an chin thin laia naupang ho chhip awng tlawh pawhin an thil dil pe duh lo te chu hetiang hian an hau zui thin a, a rualin an cham dual dual thin a ni. Chhip awng tlawh tih hi min thenkhat chuan min pawng tlawh ti bawk a, Thi ang che, thi ang che, i ngal nge tin thi ang che. I zu rau in zen rawh se, tiin. Chutiang chu an nungchang pakhat a nih vangin sazu zu in zingah pawh thil dah that lo khawih ching pen hmang tak mai sazu tih pawh ni awm a mawi lo hial a lo awm thin a. Zu rau, chung sazu chu zu rau tiin an vuah nghe nghe thin a. Rau zingah chuan Hau Han nu mi thenkhatin Hai Han Rau an tih bawk hi a lar ber a ni awm e. Nu that chhe tak leh nawmsip ngaina deuh mai a ni a, zawn hi nuam a tih zawng tak mai a ni a an ti. Chutiang a nih avang chuan thil tih bo chang te hian Hau Han nu zawnna hi zawnna hi hnangin han siam ila, chumi zawn chung chuan zawng ta ila hmuh awl bik a ni a ti thin. Hei pawh hi ngaihbel tur ting chuan hmuh phah nan an hmang ve chawk thin zuk nia, a rawn chhuah tak tak pawh a ni mahna le. Pi leh Pu ten ramhuai tha chi nia an sawi leh chu pheichham a ni a, Pheichham hi ke khing khat chauh nei an nih avangin pheichham tih an ni a, thenkhat chuan pheikhat an ti bawk a, a mal ngawta awm chi an niin ram palai leng leh lui dungah te hian an awm deuh ber thin niin an sawi. Ke khing khat chauh nei a nih avangin tluksual leh chetsual a ching hle an ti a, chutiang hunah chuan an tho leh lawk thei thin lo a, tanpui hlauh chuan an lawm hle thin a. Enge i duh tiin min zawt var thin a ni, an ti. Chutiang hun chu kan pi leh pute chuan duhthusapna hun remchang tha ber tiin an lo sawi a ni. Kan sawi apiang chu neih theihin a nih theih niin an sawi thin a, chutiang a nih avang chuan rin lo taka mi inngahneihna leh thil tha an lo chan thut hian pheichham man reng reng a nia lawm an ti thin a ni. Chutih rual chuan heng hunah pawh hian tawng fimkhur a ngai hle niin an sawi a, sawi sual palh hlauh chuan chhiatna leh thil pawi tak a thleng ve thei a ni an ti. Hmanlaiin pa pakhat pawhin pheichham tlu sual a kai tho a, enge i duh tiin a lo zawt a ni awm a, a hmanhmawh lutuk a tawng sual ta hlauh mai a, thih theih loh nat theih loh tih a tum a, mahsela thih theih loh dam theih loh a ti ta tlat mai a, a dam thei si lo a ti thei bawk si lo a, hrehawm tuar reng rengin a khawsa ta e an ti alawm. Thil van neih thlak ni bawk mahsela pheichham tlukaih thawh hi leh duhthusam hi fimkhur ngai tak a niin pi leh pute khan an lo sawi ve thin. Pheichham tlu sual kaihthawh hi thil harsa leh huaisen ngai ve tak niin an sawi bawk a. An hmel lan dan a ṭihbai awm hle niin an sawi. Hmanlai khan khaw pakhat pa huaisen ve tak pawh hian lui dungah pheichham kha a hmu a ni awm e. A hmu chiang in a hmu hnai bawk a, a hlauhzia chu a hrilh fak a tling a ni. Mizote hian titi maksak pui pui hi kan ngah ve thin hrim hrim a. Beichi khaw awm laia Seipui lal Seipuia a lal laiin an khuang chawina ah zan khat chu pheichham a rawn tel ve a an ti. A thim lam hlir a hawi a, lam a thiamin hla hril vel lah a thiam si. An hlimpui hle mai a, tuman an hriat si lo vangin pa pakhat chuan hriat chian a duh ta a. Meichherin a han en thut mai a, chhuat awngah a put thla ta daih mai a ni an ti. An zuk en chuan hniak thing khat chauh an hmu a. Pheichham a nih an ring ta a ni an ti. He thil hi a mak viau na a a tak tak niin upa ho chuan an sawi ve thin. A tawp berah chuan pi leh pu ten rammawi tha mi tia an sawi zinga lar ber mai chu Lasi te an ni a. Nula hmel tha tak tak an ni a, tar emaw naupang emaw an awm an sawi ngai lem lo. Ramsa leh ranbulh chunga thuneitu an ni thung a, ram tinah an awmin an ring tak na a, An hmunpui ber nia ngaih chu lur leh tlan tlang vel hi a ni. Pasal tha ram chhuak te an lo en ngun thei em em mai a, ngaihzawng te pawh an lo nei ve thin a. Chutianga an ngaihzawn te hnenah chuan an inlar in an sakah tur te an rawn khalhsak thin niin an sawi. Chutianga an ngaihzawn te hnenah chuan an inlar a. Nei atan te pawh an thlem thin a ni. Chutianga nupui pasal inni te chu inzawl an ti a. An zawl te tan sakah tur an rawn khalhsak a, an lo kap mai thin. Chuvangin Lasi zawl te chuan sa an kap thei em em thin a ni. Lasi nula ho chuan tlangval hmeltha tak mai silai king iptepui leh diartial nena lui dung lungpui chunga han per kai thauh thauh an hmuh te chu an lo duh ve em em thin a. Zawl palh a awl thu te pawh an sawi ve thin niin an sawi. Ranvulh chungah te pawh hian thu an nei tho a, ranpiang zinga tha bik awm thin te hi a la si siam an ti thin a ni. Chutiang ran ngat chu a thang duangin an hmui ngil bik thin an ti a, an duh deuh bik nghe nghe thin. Lasi chungchangah hian thawnthu leh titi pawh a tam hle mai a, an lalpa chu Lalchungnunga a ni a. Lamsial khua a Lianchea farnu Chawngtinleri hi a ngaizawng a, nupui atan a duh em em mai a, a hote a dintir ta a. A mumangah hian Lasi ho chuan kawr ruam khat lai ramsa hi an lo entir a, an lalpa Lalchungnung nupui atan a farnu chu neih a phal chuan chung ramsa chi hrang hrang chu an kah tir ang tih an lo hrilh a. Hmanlai chuan pasal tha sakap thei te an ngaihsan em avangin Lianche pawh chuan a farnu chu a lo phal ta mai a. Tichuan, an unaua an fehna ah thlam chunga thil pho a seng laiin Lasi ho chuan Chawngtinleri chu an hring lak ta daih mai a ni. Lalchungnunga nupuiah chuan a awm ta a ni an ti. Lasi hovin an lalpa mo an rawm dan vel chu zawl nei hovin zawl zai an tihah pawh hla an nei nghe nghe a ni. Lurhpuia mi, Tanpuia mi, Tuan inrel maw? Tuan kan rel lo ve, Lal Chungnunga'n lai mi a man e, serh khua a kham e, tiin. Chawngtinleri chu Lasiho Lalnuah chuan a awm ta a, ramsa leh ranvulh zawng zawng chungah chuan roreltu leh lal ber a lo ni ta a ni. Chuvangin kan pi leh pu te ho chuan sa an kah te hian Chawngtinleri pek niin an lo ngai thin nghe nghe. Nimahsela, Chawngtinleri chu a inchhir em em thin niin an sawi a. Titi pakhatah chuan hmanlaiin pa pakhatin a sa channaah hian thil eng emaw theihnghilh a la turin a zuk kir leh a. An sa channa hmunah chuan Chawngtinleri leh a hute chu an lo tap tliar tliar mai a ni awm e. Chawngtinleri chuan puan lukhup chungin ar thla sir te duh vanga ka nu chun dur ka ram tinfangi Enga ka phal ta kher kher kha a lo ti keuh keuh mai a, a thil theihnghilh pawh chu a la ngam ta chuang lo a, chuta rang chuan sachanna hmunah eng pawh theihnghilh se la kir leh a lak an duh ngai ta lo a, hun danga lakah an thlek mai thin a ni an ti. Titi pakhatah chuan heti hian an sawi thin a, hmanlai hian pathlawi pakhat leh tleirawl hi an ram chhuak dun a ni awm e. Tlangdung pakhatah hian nula pahnih hi an va hmu hlawl mai a. Pakhat zawk chuan dar em mawi zet a phur a, puan mawi tak a sin bawk a, ral khat deuhva an awm lai chuan heti hian thil a ruahman ta a. A pathlawi zawk chuan khai le, saw lasi nula an ni ngei mai le, i zawl ang. Keiin a hmeltha zawk em maw tak phur zawk ka zawl anga nangin pakhat zawk sa zawl ang che aw tiin duh a thlang ta a. A rawt ang ngei chuan an va kal a, a hnai a zawl atan an va kal hnai a, zawl atan an thlem ta a. Anni pawh chuan an lo remti ve mai a, tichuan an zawl te ve ve chu. An kal hranpui ta a. Nimahsela, a upa zawk chuan duh a lo thlang sual hle mai hi a lo ni a. Tleirawl zawk zawl kha Lasi nula a lo ni a. Tlang nuam lamah an kal a, sa a kah tir ta zawt zet mai a. A upa zawk zawl ve kha chu Phungpui nula a lo ni a. Kawr ruam lamah a chhukpui sauh sauh a, tumbu khai leng te hi an sat thla vel ta mai mai a. A duh leh a nam thlu a, a chil phuan te chu a tla ta mai mai a ni ti. Heta lang hian Mizo inphung zawl kan tih hi a lo chhuak ta a ni mai awm e a tiin an sawi thin a, duhthlan ah pawh hian duhthlanna vanduai hi heta lang hian a lo awm chiang viau a ni tih kha a hriat theih viau awm e. Titi dang leh ah chuan heti hian an sawi bawk a, hmanlai hian Buizo hi Trantlang velah a ram chhuak a, Kham chawr dawh hian Lucy nula ho hmeltha deuh deuh mai hian puan an lo tah hlawm a, Buizoa chu tlangval hmelchhe tak a nih vangin nupui pawh a hmu zo lo a ni a, mahse nula hmeltha tak tak a va hmuh chuan tlangval ve lem ta chuan a ngaizawng ta hle mai a, a va rim ta hlawm a, Lucy nula ho chuan an lo kawm hlim thiam bawk a, sapel ngaihsak lek lo chuan a rim ni leng ta zak mai a, Lucy nula te chuan Buizoa chu nula lem dan vel te an hrilh ta a. Zai hian nula chu leng ve bawk tur a ni ang tiin zaithiam dan te an zirtir ta a. Chutarang chuan Buizova chuan zai chu a thiam ta em em mai ni an ti. Khua chu a lo tlai ta hle a, mahse hawn pawh chu a ngaihsak lem lo a. Nakinah chuan Lasi nula ho chuan an puan bu an zial sawk sawk a, lungkeh kak karah chuan an luhsan ta dial mai a, hrilhhai zetin a awm ta mai a ni an ti. Awle, tun atan chuan khati zawng kha ni mai se, kan channel te min lo subscribe sak a, min lo share sak zel turin kan rawn dil chauh a. Tuna kan thil sawi ramhuai tha chi kan rawn sawi te kha duhthusamin audio record na te a tha to vangin leh kan thil sawi hrim hrim pawh kha a la mam lo tih kan hria a, min lo ngaihthlak mam sak mai turin kan dil chauh a. A dawt leh ah chuan pipu ten ramhuai sual chi nia an hriat ho te kha Kan rawn ti leh dawn a ni, kan lawm e.